Voina Council of Ministers thukhom cabinet meeting chuan subject sang an chhop chhuah zinga tel ngei turangai Mizoram athar chhuah grape ra atanga wine siam chhuah zawrh phalna dan ek chu an pom don ta ni in thudon narin om tak chuan asoya tuna Mizoram Sorkarin zuchung changa adan man mek Mizoram Liquor Prohibition Act 2019 noya hian thil tuiril rui thei chi shim khap ani lain grape wine bi ka hi ashana kalpui ani don ta ni in thudon ani thudon na soidan chuan Mizoram kut na thok tu te thar chuak nge Mizong mi puiten hlok na an tel theinan dan hi hun rei deuh tak atang khan duan ani to a tuna hian an khor pum fel theita ni in thudon ani hetiang ani tak rawa chuan Mizoram Sorkar hian grape wine hi zawrh phalna permit mipuya ape chuak don ni in soi ani bok tundin hmuna hian zawrh phalna dan ti top ani nuwa MLP Act 2019 man ani atang khan thil tuiril rui thei zawrh phalna hi mimalin nei an om to rilawa tuna Sorkarin phalna asiam ta ani chuan Mizoram thar chhuah grape wine zawrh phalna permit hi mimala pek ani don ni in thudon ani hemi thoma tang ringot po hian permit nei tum thahnem tok tak anom ngal to ni in thudon ani nge Mizoram Sorkar le grape ching tu te inkara inshia thiam ton na mangchawin grape wine zawrh chhuah kha phal ani a dan shan pa engma a om lo ani khati mek lai khan Excise and Narcotics Department chuan thunei tu sanga changa thu an hmu den chenin meini somni pasari sangni somni pahni khan aizola grape wine thahnem tok tak an mana heiwang hian grape wine zuar tu tele champhai le hna lan lama grape ching tu ten harsan na satak an to pha Millennium Center lama a grape wine zawrh lai cheng noi somni chuangman an mansak pilal shiat pui dor pui veng thar phei chu a hnu lama reru le tak salama harsan na satak atok chawa vandoi thlak takin stroke wangin aboral nge ani kha Excise and Narcotics Department changtu Minister Dr. K. Beichua chuan grape wine an man sakte chu zu an chekna lama manpal niya soilain June ni ruk sang ni somni pahnia Excise and Narcotics Department lam thu chuak chuan MLP Act 2019 dana thil tuiril alcohol paitel reng chu man thei ani thu chhuak an siam le thunga Excise Minister Dr. K. Beichua hian kumin June ni khan Kolosipa press meet ahma chhonna Millennium Center a grape wine an manna neitu te chuan zu beer le Korean wine an koltel ni in asoi lang tela hemi chung changa hian wanglai ni daily chanchin buin Millennium Center lama dor neitu te abiak na a dor neitu te hian Minister pu na hi thudik lo ani thu an soi mai ba ka Millennium Center a dor nei tu pol te po in thudik lo ani thu chhuah an siama hemi hnu lok hian Excise and Narcotics Department report leak out atanga alandanin Excise Minister hi thudik lo hulhual ani ti finfia ani bok heti chung hian Excise Minister chu angoi chhunzom ta zela ngoi bo tamak emo kan ti lain Excise Minister Dr. K. Beichua hian famta pilal shiat pui te chung tenen in bepopin boruak thatak nen ma anlo lamek ti thu don ani tabok a thalam zongin thil a in herzel tura be seyang